Serchhip tlai pur tur a nia hei tian rawn chhuk dawn a keini hi in kan haw chiah a chaw kan ei tawh a mahse kan la inbual lo a ni hei siama pawh inbual turin buatsaih a sek tawk in a lo awm a hei wheel bearing a lo tlan chhe siah hei hi kan siam sak loh chuan an thlai phur hi. A chhe a chhe a chhe duh lutuk a chu bakah hmun danga an load leh an load leh tih vel vel hi an tan a hau tak se kan tia hei kan han siam sak leh hrang dawn a ni hi hei workshop haw tawh hnuah umm keini tan hian zan rei te zing te hi a awm tak tak thei lo a ni chuvang chuan thu awih hle tur a ni hei siama pawh sikul a kal thut duh loh zarah zan rei awm lo ih ai teh hei inbual turin phelh sek tawh a sek deuhin kan kei pawh hi hei chaw chu ka puar tawh mahse kei chu aw a ngai lo i sek lutuk a hei thlai phur an ni sia siam sak loh chuan an an khawngaih thlak awm lutuk a kan siam anga rei lo tur a ngai ang aw Aizawl ah serchhip thlai hi a hlu a nia hei serchhip thlai phur ho hi ti hian zan khat ah hian motor pariat deuh thaw te an lut thla ti hian serchhip thlai kha Aizawl nula chhe lo deuh deuh te khan lo ei ve thin tur a ngai ang aw.